zel chuan a dik hian a hriat chiah si lo a, thuhmun lama la inkhawm leh tur te te hi kan han ni deuh thin bawk si nen hian tan hun taka tan hi a tha hrim hrim mai bawk a, chuvang chuan kan han duh hram hram thin a. Kohhran mipuite tan han la deuh deuh zel ila, kan awmna hmun te inang lo a tin kan thu lo hi thil hi a tam em em bawk a, traffic avang te pawhin kan tlai palh thei a ni tih chu kan hria kan inhrethiam em em a, chutih rual erawh chuan inkhawm tlai lo tur hian theihtawpin tan han la thar leh sauh sauh zel ila a tha hlawm e. Pathian thu thianghlim hmun hliah kan chhiar dawn nia. A hmasain Chanchin Tha Johana ziak bung 15 chang 60 thu kan chhiar ang a. Chumi zawhah chuan Petera lehkhathawn pahnihna bung khat chang 10 leh 11 thu kan chhiar dawn nia. Johana bung 15 chang 60 thu Pathian thu i lo ngaithla ang u. Nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat thawk a che u. Ka hminga pa hnen in dil apiang a pek lutuk cheuin nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat thawk a che u. Petera lehkhathawn pahnihna bung khat chang 10 leh 11 lo ngaithla leh ila. Chuvangin unaute u, a kohna leh a thlanna cheu chu ti nghet turin taimak chhuah leh zual rawh u, chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Chutichuan Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si cheu a. Pathian leh thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Vawiinah hian rawngbawltu hlanna thuchah atan hian rawngbawltu rilru dik tih kan thupuiah kan inhmang ang a, tin rawngbawltu kan tih khan inchina kan sawi ang khan eng emaw tia chanvo chang ve lem lo, hming lam chhuah lem lo kan lo awm a nih pawhin vawiina kan thuchah ang chi rawngbawltute kan infuihna te hi kan zavai atan pawh thil pawimawh a ni tih kha lo hre tlang zel bawk ta ila a tha ang e. Rawngbawltu rilru dik tih kan thupui kha a ni dawn a ni. Hei rawngbawlna hi thlir dan dik leh thlir dan dik lo a awm a, rawngbawlna thlir dan dik lo langsar deuh mai chu Pathian tlawnna emaw tih hi a ni. Rawng ka bawl ve hian Pathian tilawm turin Pathian tlawn tura rawngbawlna inngaih hi a awm thei a, tin, Ka tih ve ṭang ṭang chuan vanram te pawh ka hlawh ve mahna, vanramah te pawh ka lut ve mahna tih te, tin, ka hming mawi nan te, ka hming ṭhat nan te, ka lar ve nan te, ka lansak ve nan te tia rawngbâwl kha a awm ve thei bawk a ni. Khang zawng zawng kha inhlawh fa rilru a ni. Inhlawh fa rilru a rawngbâwlna a ni. Khang kha rawngbawlna thlir dan dik lo a ni a, rawngbawltu rilru dik lo a ni a, an ti tawp phawt mai ila a tha awm e. Chutih rual chuan rawngbawltu rilru dik, rawngbawlna thlir dan dik a awm a, chumi ah ve thung chuan engvangin nge rawng hi ka bawl ve? Engvangin nge Sunday School zirtirtu ah ruat ka nih ve, KGP Committee ah ruat ka nih ve? Kohhran Committee ah te, tin chumi khami Committee ah te, chumi pengah chuan engvangin nge rawngbawltu a ruat ka nih ve tih thlir dan dik chu hetianga ruat ka nih ve chhan hi Pathian nen kan inlaichin vang, Pathian nena kan inkar relationship vang a ni tih hi hmuh tur a ni. Hei hemi hi kan hmuh dik phawt chuan rawngbawltu hi rawngbawltu rilru hi a hrisel lo thei lo a ni. Kan Pathian nen hian pa fa in baton ang kan ni a, pa kan nei theuh ang a, nu pawh kan nei theuh ang a, kan nu emaw kan pa te nena kan inkar ang te pawh khan lo hisap ta ila. I pa in chu chu ti ta che, chu chu lo ti rawh aw tia thu a pek che hian i tih hian hlau chungin i ti ngai lo a ni tiraw? Hlau chungin in ti ngai lo, hlau hlawp chungin chutiang chuan kan ti ngai lo. Tin, Ka pa in chumi chu ti turin min ti a, kan ti a nih hi kan tih hian ka pa laka inhlawh rilru kan pu ngai bawk hek lo. Hetia ka tih hian ka pa lakah ka inhlawh a ni tih zawngin tuman kan ngaihtuah ngai bawk hek lo a ni. Chuvang chuan rawngbawlna thlir dan dikah chuan pa fa in baton ang hian ka pa chuan ka tet te tangin mi chawm a, ka nu pawhin tikhan ka nu leh ka pa te chuan tet te tangin ka mamawh tin rengin min chawm a, min chawm sei lian a, an duhzawng tih ve chu ka bat a ni, ka tih ve tur a ni. Chutiang chiah bawk chuan kan Pathian pawh hian engmah kan la nih loh lai tangin te pawh ti ta ila. Nu pum chhunga kan la awm lai atangin kan ri ruang din a nih hma atang tawh khan kan Pathian chuan min lo enkawl tawh a, min lo kaihruai tawh a, min lo veng a, tun hi kan thleng a ni. Chuvang chuan kan Pathian thatna zawng zawng kan chunga lo lang hi chhiar dawn ila chhiar sen a ni lo reng reng tawp mai a ni. Chutiang tak maia Pathian tha kan hriat loh lai pawha min veng rengtu, min enkawltu, kan mamawh tinreng min petu a awm avangin a duhzawng tih ve te, a rawngbâwl ve te, amah biak te, amah fak leh chawimawi te hi chu kan bat a ni ve ta ngawih ngawih mai a ni. Kan tih ve tur dik tak kha a ni ta a ni. Chutah chuan kan nu leh pa ten tih tur min tuk a, Mami, Mama, chhuat lo nawt ta che. Lo insut a che, hmun lo phiat ta che chuti kha ti an tih hian hlau chungin kan ti ngai lo. Ka tih tur a ni, thu awi kha ka tih tur a ni tih hriain rilru hahdam deuhin an thu ka zawm mai. Khatiang chiah khan rawngbawlna pawh hi thlir tur a ni. Tichuan rawngbawlna hi a boring lo, a hahthlak lo, thlamuang chungin a thawh thei a ni. Tin rawngbawlna thlir dan dik pakhat leh bawk chu engvangin nge rawngbawltu ka nih, engvangin nge rawng ka bawl ve tih ah hian a chhan dik tak mai chu ka nihna vang a ni, ka status vang a ni, ka ID, ka identity vang a ni tih pawhin a sawi thei a ni. Kan Pathian hian a rawngbâwl tur te chu a tifai hmasa thin a, Zawlnei Isaia eh. Zawlnei ni tura ko a nih tum khan kan hria anga temple ah tikhan inlarna Pathian in a hmuh tir a, chuan Pathian inlar a hmu a, a hlau ta em em mai a, hmui bawlhhlawh pu mi ka nih avang leh hmui bawlhhlawh pu mi te zinga awm ka nih avangin ka boral nih hi ka chung a va pik em a ti a, tah chuan seraph pakhatin maichama meiling pakhat a rawn chep a, a hmui a rawn dek a, tichuan. He he meiling hian i hmui a tawp ta, tunah chuan i thianghlim ta, i sualna zawng zawng lak bo a ni ta a rawn ti a. Chumi zawh chiah aw lo chhuak chu, Tunge ka ti rang a, tunge kan tan kal ang tih kha ni ta a ni. A ti thianghlim phawt a, chumi hnuah chuan a ko ta a ni, a thlang ta a ni maw tih tur a pe ta a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi vawiina lo kal khawm zawng zawng te pawh hi engatinge rawngbâwl tura koh kan nih ve, engatinge kan Pathian hnung zui tura koh kan nih ve kan tih chuan Kalvari tlanga Lal Isua Krista inthawina hmanga tih thianghlim tawh kan nih avangin kan ID hi a ropui lutuk a, kan nihna hi a ropui lutuk a, kan status hi a tha lutuk a, chutiang dinhmun tha deuha ding kan nih tawh avang chuan Engkim ti thei chung nung ber a rawn hi bawl ve thei turin ti hian koh kan lo ni ve ta a ni, thlan kan lo ni ve ta a ni. Thenkhat chuan in ngaihdanah an indaih lo alawm, indaih loh vang alawm te an ti mai thei. Indaih loh vang kan tih hi a lehlamah chuan a nih theihna lai a awm tho rualin a chhan ril zawkah erawh chuan Pathianin a tih thianghlim tawh te hi a rawn bawl turin a ko thin a. Chung zinga mi ah chuan keini pawh hi kan lo tel ve ta tih hi a ni zawk a ni. Tin, kan Pathian chuan a ram din zel hi a duh a. Krista taksa tih puitlin zel te, Krista taksa tih than len zel te, a kohhran ho hmasawn tir zel te hi a duh a. Chumi ah chuan he North Delhi Branch Church huam chhungah hian i lo awm ve si a, kan lo awm ve si a. Chuvang chuan Pathianin Krista taksa than lentir nan te, tih puitlin zel nan te, Pathian ram tih zauh zelna tur atan te khan hmanrua tur a rawn zawng a, a rawn hmu ta cheu a, a rawn dap ta cheu a, a rawn dap hmu ta cheu a, tichuan tunah hian rawngbawltu kan lo ni ve ta a ni. Chu chu rawngbawlna thlir dan dik, thlir dan hrisel chu a ni. Thenkhat chuan vanram hlawh nan te an tia, vanram ka kai ve thei mahna te an tia. Mahse, chuti zawnga rawngbawlna i thlir chuan i thawh that hun hunah tunlai chu thi thut ila ka kai ngei ngei ang i ti ang a. I thawh that vak loh laiin tunlai chu thi palh ta ila ka kai lo mai awm ang ei ti leh ang. Khati reng kha ni dawn a ni maw? Chuvang chuan rawngbawlna hi vanram hlawh nan a ni lo va. Vanram kai tura tihfai tawp kan nih avanga rawngbawl zawk kan ni tih hi inhriat tur a ni. Chumi step-a chu kan lak dik phawt chuan maw a hahdam thlak a nia aw. Vanram kai nana rawngbawl nia inhriat chuan i rim ngawt ang, i hah ngawt ang, hrehawm i ti ngawt ang. I thla pawh muang ngai tak tak lo ang. Mahse, vanram kai turin Lal Isua'n min buatsaih vek tawh a, Lal Isua ta ka ni ve tawh a, Pathian chhungte zinga mi ka ni ve tawh a, chuvang chuan Pathian rawngbâwl hi ka tih turah lo dah ve ni tih zawnga kan hmu erawh chuan a hahdam thlak zaih mai a ni. Chuvang chuan rawngbâwlna hi hmangaihna chhang letna a ni tih hi i hre chiang teh ang u. Tin, hei Mizo zingah hian rilru hrisel lo hi kan tam chho ta riau hian ka hria. Tunlai phei chuan kan phun chhiar em em mai a, hei hmeichhe ho phei chuan in sawi danah chuan Mizo mipa tam tak hi social media velah in rak in rak peih lutuk in tih fo hi a ni deuh in ka hria. Social media tam tak han en hian hmeichhia ai hmain mipa hi kan tawng thei tawh zawk emaw tih mai tur hi a lo awm ve ta fo mai a, a tha lo khawp mai. Kan rilru hrisel lo hi kan puah chhuah pui nasa em em a, sawisel tur hi kan hre tam em em mai a. A damdawi lam in pe thei tak mang tak mang si lo hian a a tih hliam belh chhah te, a hliam tih nat belh chhah te hi kan chak em em, kan thiam em em mai a. Chung zingah chuan Kohhran mi kan nih ve chhan te pawh hi enge tih te ngaihtuah teh ang u. Thenkhat chuan Kohhrana kan awm chuan thawhlawm te kan thawh ve a tul a, kan thawhlawm an it alawm tih vanga Kohhrana tel ve anga lo inngai te pawh hi kan awm thei ta a nia. A buaithlak khawp mai. Kohhrana kan tel ve chhan hi maw? I sum leh pai it vang a ni lo, i tha it vang pawh a ni lo. Kohhran mi kan nih ve chhan chu a bulpui berah chuan Lal Isua tlante kan ni a, Pathian chhungte zinga mi kan nih avangin hmuh theih Kohhran hoah Krista taksa ah hian ti hian kan infawk khawm a ni. Chu chu kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Tin, kan inkhawm chhan te pawh hi maw? Heng te pawh hi. Kan inkhawm chhan te pawh hi engvang nge kan tih chuan Pathian rilrem zawnga kan kal thiam zelna turin, Pathian duh zawnga kan infuih a, Pathian duh zawng kan inkawhhmuh zel theihna turin tih hi a ni. Tin, thawhlawm kan thawh chhan te pawh hi eng emaw tia tute emaw tih hausak thur thur leh tuten emaw kan sum an it vang a ni lo, heng zawng zawng pawh hi a bulpui berah chuan maw relationship vang vek kha a ni aw. Zina tira kan sawi kha. Pathian nena kan inkar inzawmna a that vang vek a ni. Lal Isua'n Johana bung 20 ah khan ti hian a ti a, Ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka kal tawh dawn a, a ti ni. A lai thu kha ngaihnawm hi ka ti thin. Han ngaihtuah mah teh u, tikhan kan sawi liam puat a ni mai a, Ka Pa, in Pa, an ti thlap mai ni Lal Isua'n, Ka Pathian, in Pathian, a ti leh thlap. Kan va inzawm tehlul em tiraw? Kan va inchhungkhat tehlul em? Chuvang chuan rawngbawlna thlir dan dik atan chuan chhungkhat kan nih avangin Pathian nena kan relationship a that em avang hian rawng ka lo bawl ve nih hi, rawngbawltu ah ruat ka lo ni ve nih hi tih hi vawiinah hian lo inhmu chiang theuh teh ang u tih kha ni phawt ta sela. Tichuan rawngbawltu rilru dik kan put theihna turin kan thu sawiah hian point thum Han then chhoh lawk kan duh a, a sei lo tur a ngai ila. Pakhatnaah chuan he kan rawngbawlna hi Pathianin min thlan sak a ni tih hriat a pawimawh. Kan thuchhiarah khan nangnin mi thlang lo keima'n ka thlang zawk cheu, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a cheu tih kan hmu a. Tihian kan ti teh ang. Hei North Delhi Branch Church ah hian kan rawngbawltu pawimawh tak tak te chu Hnathawka awm te, zirlai te in ni a, Delhi Police chhungkua te, tin zirlai te, tin hna dang thawk te pawh kan ni a, chutiang chu kan ni. Tian in zawt ta ila, Delhi Police an la dawn tia in intlar ve lai, in apply ve lai, in dil ve lai khan nakinah chuan Kohhranah Committee ah ka la awm ve anga, Tih te hi in ngaihtuah phak a nge maw ka ti. Vawiin in Delhi Police kan pa ho te ho kan pa te ho hian an ngaihtuah ula nu ho te pawh in a ni tho ang chu. Police ah ka tang anga tah chuan KTP committee ah ka awm pah ang. Chutah chuan rawngbawltu ka ni pah ang tih hi in hisap ka ring lo. Tin zirlai ho te pawh ni Delhi ah Delhi khawpui ah lehkha ka zir dawn chumi University ah ka lut dawn chumi coaching ah chuan ka kal dawn in tih khan Kohhranah. Chutiang khatiang chu ka chelh tel dawn, chumi chanvo chu ka ni ka ni ka ni bawk ang, ka vuan bawk ang tih hi in hisap tel ka ring lo. Chuvang chuan in hisap tel loh hi hetah hian Pathianin a bel tlat mai cheu a ni a kohhran ho kal tlang hian. Hei hi thenkhat chuan in lo huphurh mai thei a, huphurh deuh a thlir in awm mai thei a, hnawk ti zawng a thlir pawh in lo awm palh ang tih a hlauhawm khawp mai. Mahse hetah hian hriattir cheu kan duh chu heng zawng zawng hi Pathianin nun tam a pekna tur cheuin a chhawpsak cheu a ni tih hi. In nunah khan ro inkhawl khawm zel theihna tur atana a pek cheu a ni tih hi kan hmuh thiam pawimawh khawp mai. Police nih chauh thiam lo turin maw, rawngbawltu pawh ni thiam turin, lehkha zir chauh, kan subject chauh thiam tur ni lovin, rawngbawltu nih pawh thiam turin, committee dan pawh thiam turin, leadership quality te pawh nei tel turin maw, naupang enkawl te pawh thiam tel turin, tiang chuan Pathianin min train a ni. Helai hian hriatna tam tak nen tiang hian min fah mek a ni. Hriatna te experience te an lu khawp a, i sap film hmuhnawm ka tih deuh thin chu Indiana Jones hi a nia. Indiana Jones film Crystal Skull tih ang khan a niin ka hria. Ro lu an zawng a, a thiante nen khan India khan tikhan an va zawng a, a tawpah khan engmah an hmu ta lo a ni, ro lu reng reng kha hawn khan nei dawn ta lo a. Mahse, an rohlu zawnna kawngah khan thil tam tak an hmu a, thil tam tak an experience a, aliens te, tin UFO te thleng khan an experience a, pui tak tak kha eng eng emaw khan hmu a ni. Tichuan a tawpah chuan a thianpa chuan, Indy, khawnge ro hi sawi chu, khawnge treasure hi sawi chu a ti ta a ni. Tah chuan a changtupa Indy-a khan, Knowledge is treasure a ti ta a ni. Knowledge is treasure. Ro an hawn lo. Mahse, knowledge tam tak, hriatna tam tak, thil tam tak an hriat belh chha a ni. Thil tam tak khan khawl khawm a ni. Kha kha treasure a ni. A ti hmuk mai a ni. Kha kha ro hlu lutuk a ni. Chuvang chuan helaia North Delhi Branch a zirtirtu tam tak te hi inkhua a theuh awm ta ula, thenkhat hi chu rawngbawltu in ni kher lo mai thei. Kohhran Committee te pawh in ni kher lo mai thei. Amaherawh chu helai hmunah hian Pathianin vul tir cheu a lo tum a, a hmanrua tan a lo duh cheu a, rokhawl khawm sak cheu a lo duh a, he hmun atanga chatuan daih rokhawl khawm tur pawh hian a lo duh cheu a, chuvang chuan he kohhranah hian rawngbawltu ni turin a dah ta cheu a ni. Lawmman nen a la hmuak zui cheu a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a, chuvang chuan he kawng hi in hisap a ni miah lo ang, in thlan a ni miah lo ang, mahse Pathianin a thlan sak cheu a ni. Pathian min thlan sak kawng hi a lo fuh ber zel a. Aw, sawi tur tam tak a awm. Bible atangin pakhat kan la chhuak lawk teh ang. Zona kha ama thlan ama thlan kawnga kal kha chuan Joppa lama kal chhuka Tarsis pan tur lawnga chuan khan ama thlan anga kal kha chuan eng nge chungah thleng kha an hriat vek kha. Nghapui kaw chhungte luh chhuah zak zak mai a ngai ni. Nghapui ril zawng zawng a zawh chhuah ngai a pawi khawp mai. Mahse Pathianin a thlan sak lama kal khan a fuh mai a, ama thlan lam kawng a zawh khan a buai zo a ni. Pathianin min thlan sak kawng kan zawh mai hian kan vul dawn chauh a, tin khawvel pawh hian min la hre dawn chauh a ni te pawh ti teh ang. Abrahama te, Nova te, Jeremia, zawlnei Jeremia kan tih te ho, Daniela te ho pawh an ni ang, khang zawng zawng kha Pathianin a thlan sak kawng kha zawh lo sela, Nang leh kei hian an ni hi kan hre lo vang tiraw? Abrahama hi, Abrahama kha koh chhuah awm lai khan, Pathianin a koh lai khan, a thlan sak lai khan kal duh lo ta se, Abrahama chanchin hi kan hre hauh lo vang tiraw? Noah pawh lawng tuk rawh, Pathianin a tih lai khan tuk duh lo ta se, Nang leh kei hian Noah hi kan hre hauh lo ang. Chuvang chuan vawiinah pawh hian Pathianin a min thlan sak kawng hi ho lo Amen zel ang u. Keini chuan kan thlang lo a ni maithei, kan huphur a ni maithei, ka thiam ve zawng a ni lo te pawh kan lo ti a ni maithei. Mahse, Pathian nen, Pathian chakna ringin, nichina hla kan sak ang khan, Lal Isua chakna innghat chungin he kawng hi i zawh zel ang u. Pathian hriatpui loin engmah thleng lo, i rawngbawlna chanvo pawh hi Pathianin a hriatpui che. A ni hi KTP hruaitu a ni, a ni hi Sunday School zirtirtu a ni, a ni hi chumi committee a awm chu a ni tih thleng hian kan Pathian hian a hria che tih hi vawiinah hian i lo inhre theuh teh ang u. Chawngzawng pakhat pawh in pa thu lovin leiah a tla lo a tih tih kha a nia, eh in pa hriatpui lovin eh leiah a tla lo tih kha a nia. Chuvang chuan chawngzawng pakhat mai mai pawh chhinchhiahtu chuan maw a anpuia siam nang leh kei hi min chhinchhiah lutuk. Chu chu kan hriat a pawimawh. Mahniin ngaihnep aiin Pathian hian a hre chiang ang che te pawh ka ti thei a. Thil pakhat a tihfiah nan a tarlan lawk kan duh chu Sap rama zaipawl ropui deuh mai hei orchestra kan tih music ropui lutuk nena an inhun a tia conductor in a vai a, a hmaah musician an an tlar tuar a, a hnuah a hnungah zaipawl an awm a tiang an zaina ah hian tum khat chu zaipawl zingah khan phenglawm tumtu hi a awm a ni, flute tereuh hle mai hi tiang lo ham ri ve ret ret a ni. Chuan chu flute flute tumtu chuan A musician pui te kha a tum pah khan ten an melh kual a ni. A thenin bass guitar an perh vu luah luah a, a thenin tawtawrawt an ham ri tuar tuar a, a thenin guitar an zut teng chuai chuai a, thenin piano an hmet ri chhawng chhawng a, a thenin drums an vaw dup dup mai a theih tawp tawpin a chanvo kha sit ta tlat mai a ni. Phenglawm te tak te hmui a awm kha. A te ti ta tlat mai a ni. A thiante music, musical instrument nen khan an teh kim khan ti ka ti thei ta lo a, a kei hi chu lo tel ve lo pawh ni ila, ka tel lo pawh hian an tih theih dawn hi a ti a, a chawl ru ta a ni. Mahse chutah chiah chuan conductor beng fing lutuk mai khan Music rawn ri chhuak zingah flute ri a tawp tih kha beng khan a hre tlat mai a ni. Tichuan, ha zaipawl a conduct pah reng khan ha phenglawm tumtu kha a va melh kawk mai a ni. Chiang deuh hian a va en ta a ni. Chuan phenglawm tumtuin a rawn en ve chiah bawk an mit a intawng chiah mai a. Phenglawm tumtu chuan, E khai, kan conduct tur hian ka chawl tih a hria a nih hi ti. Tichuan rang takin a tum let leh ta a ni. Chu chutiang deuh chu ni aw, rawngbawlna ah pawh hian kei ve mai mai hi a, ka tel lo pawh hian an kal thei lutuk ang, ti ve lo mai ila an kal thei lutuk ang tih zawnga lo insit kan lo awm palh ange. Kan tih theih tawk te kan tih hi Pathian hian kan conductor hian a hre chiang lutuk a maw, a mit leh beng hian a hmu chiang lutuk a, hre chiang lutuk a. Chuvang chuan kan chawlh ruk hi a hre thin. Kan tih theih tawk chu te tak te pawh ni se, kan lo tih ve zel mai hi kan Pathianin a duh a ni. Lal Isua e hriak rimtui rawn chulhtu khami Lal Isuan a comment dan kha mawi em em mai chu a tih theih tawk a ti a ni tih kha a ni. Chuvang chuan nang leh kei pawh hian haw u, rawngbawlnaah hian kan tih theih tawk hi i lo ti ve zel teh ang u. Petera lehkhatawna kan chhiar ang khan a kohna leh thlanna cheu chu ti nghet turin taima chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin eng tikah mah in tlu lo ang. I tih tur kha te emaw lian emaw lo ti zel rawh, i tlu miah lo ang. I tih zel chhung chuan maw chu chu a pawimawh hle a ni. Le pahnihnaah chuan thlangtu hmuh fiah hi a pawimawh. Nangnin mi thlang lo keima'n ka thlang che u tih kha kan chhiar a. Rawngbâwl tura min thlangtu hi tunge, min ruattu hi tunge? Kan thianpa chu mi chuan min lo rawt ve mai lo mawle tih kha a awm thei ding lamah chuan a kan pastor te kan upa te hian min chiang ve a, min hre chiang ve em a, chuvang chuan min lo ruat ve ta mai alawm mawle tih pawh kha a awm a ni maithei. Mahse, khang zawng zawng kha chhan a ni lo. Kan committee te hian min lo ruat ve mai alawm mawle kan tih hian kha committee kha Pathian hmanrua a ni. Pathianin a ruat leh thlan ngei kan ni tih kan inhriat a pawimawh, kan inpawm a pawimawh. Lal Isua kha mihring tak a nih avangin kum sang chuang chuang khawvelah tisa a dam a rem bik lo a. Chuvang chuan tisa in kan zingah a awm reng thei lo a, a aiawh turin A taksa kohhran ho leiah a dah a ni. Lal Isua ka hmu duh ti ila tunah hian engti kawng mai kan hmu kher lo ang, kan mit lawk ngei hi chuan kan hmu lo ang. Mahse Krista taksa kohhran ho erawh chu kan hmu thei a ni. Kan Bible-ah chiang takin Efesi bung khatah te Kolosa bung khatah te taksa, Krista taksa chu kohhran ho a nih zia kan hmu a. Chuvangin kohhranin a tih chu Kristan a tih anga kan pawm hi Kan Bible thu nen a inhmeh thlap a ni. Kohhranin a ruat chu Kristan a ruat a ni kan tih hi. Kohhranin a thunun chu Kristan a thunun a ni. Kohhranin ti lo tura a hrilh chu Kristan ti lo turin a duh a ni. Kohhranin thiam a chantir chu Kristan thiam a chantir a ni. Hei hi kan pawm a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Kohhranin thununna kan tih te hi maw? Thenkhat hian an ngai nep deuh mai mai a, hei a bikin heng lai India ram khawpui lian a han awm mah phei chuan a kohhran ruang chhunga awm lo a, kohhran pawhin a a thunun phak lo a awm te hi thenkhat in zalenna an lo ngai a ni maithei, mahse a hrisel lo teh mai a nia. Isua bulah awm ta ila, Ka zu in angin in reng ta ila, mipat hmeichhiatna ka hman sual angin hmang sual reng ila, Isua'n engtin nge min thiam, min thlir liam mai mai lo ang tiraw? Ngawi rengin, Umm, umm, a ti liam mai mai lo ang tiraw? Min zilh ang, min thunun ang. Ha ha kan chan tur chu ni ngei ngei ang. Amaherawh chu Isua chu taksain min zilh tur leh min thunun turin kan kiangah a awm tawh si lo a. A aiawh min zilh tur te, min thunun tur te khan kohhran hi a dah ta thin a ni. A taksa hi lei a dah ta thin a ni. Chuvang chuan kohhran thununna tawrh te, kohhran zilhna tawrh te, heng te hi a ril a nia aw, a rau a nia dik tak chuan kohhran thunun phak lo a, lo eng emaw tih vel lam zawk a hi a ngaihtuahawm zia hi kan hre phak lo mai mai thin zawk a ni. Hei helaia India ram khawpui liana Delhi Delhi-a kan kohhran dinna chungchanga a rah tha deuh mai. Kan pavalai thenkhat ten min ser ngaihnawm ka ti em em mai chu. A hma zawng chuan kohhran a rawn din hma chuan tuna kan nupui te ho nen hian kan live in a, tikhan kan cheng ho a, zu kan in a, sex kan hmang a, kan duh ang angin kan awm a, Sunday ah kan rinkhawm ve leh ringawt zel a. Tiang chuan kan hun hman dan chu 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 Kohhran a rawn ding a, hetiang a nun tur a ni lo e tiin min rawn thunun ta a. Inneihna kawng min kawh hmu a tichuan min inneih tir a, chhungkua kan din ta, tun hi kan lo thleng chho ta a ni an ti. A ngaihnawm hi ka ti em em mai a ni. Chuvang chuan Kohhran hi a lo va hlu tak em aw, India ram khawpuiah te hian hei kan hmuh thiam a pawimawh hle in ka hria. Umm kan kual thui lutuk ang tih chu ka hlau khawp mai. Engpawh ni se Krista leh Kohhran in pumkhatna kan hmuh fiah tul a, Kohhran in min ruat hi Kristan min ruat a ni, Kohhran in min thlan ve na hi Kristan min thlan ve na a ni tih kan hmuh fiah tul, chumi avang chuan hang kha kan sawi a ni. A tak takin chuti ni lo chuan kan tawng palh thei a, hei Mizo te phei chu kan phun chiar ni chin a kan sawi ang khan thil rem leh rem lo hi sawi sawi then phet hi kan tum thin a, hmanah Pastor bial pakhata kan awm laiin kan bial chhungkhaw pakhatah Gorkhali tlangval pakhat zo hmangaih an tih hi piang thar a, Pathian thu sawi ve phet hi a tum a, zanah hian khawlaiah hian a au thin a, thu hi a sawi a, mahni leh mahni inkar a, hi a ti fo mai a, mahni leh mahni inkar tih kha tlangval hawk la ho khan an lo fiam thin a, zo hmangaih a va chep awm ve mawle awm lo ti thin a ni, a chep a ni tiraw mahni leh mahni inkar kha chu engtin nge niang. Khatiang deuh te kha a awm. Khatiang deuh khan Mizo te hi chu tam tak hian Kohhran rawng nge i bawl, Pathian rawng te hian an ti ta a ni tiraw? Then hran hleih theih loh hi sawi then phet te kan tum kan tum ta mai. Hei kan rilru hrisel lo zia a ni pawi lutuk. Sap ho hian an ti ngai ka hre lo reng reng. Vai ho pawhin an ti ngaiin ka ring lo reng reng. An mission field pastor te ho hi zawt ta ila a. An an hre kher lo mai thei, vai ho hian tiang hian chi an chin ve ka ring lo. Tirhkoh Paula kha Paula a nih hma Saula a nih lai khan eng in a chhun thu a, Kristian te ti duh dah tu a ni. Tah khan eng atangin aw rawn chhuak a, Saula, Saula, nangin enga tinge mi ti duh dah a rawn ti a. Tah chuan ani chuan, Lalpa tu ngei ni a ti a, I ti duh dah Isua hi ka ni a ti. Saula khan Isua a ti duh dah reng reng lo. Isua kha hmuh pawh hmu pha lo, man pawh man lo, a vaw hek lo. Mahse, Kohhran ho a man thin a, Kohhran ho a vaw thin a, Kohhran ho a ti duh dah thin a. Chu chu Lal Isua'n, I tih duh dah Isua ka ni, a rawn ti ta mai a ni. Chuvang chuan a chiang a ni tiraw, Kohhran leh Krista inpumkhatna hi Kohhranin min ruatna hi Kristan min ruatna a ni. Kohhranin min thlanna hi Kristan min thlanna a ni. Tuna i rawngbawlna chanvo Kohhranin a pek che kha Kristan a pek che a ni. Pu Modi a pek che ni ta sela, Pu Modian tih tur tuk ta che sela, Pathian nitin chutah chuan aw ti thin ta che sela, i ngai pawimawh ru phian mai thei. Mahse, Pu Modi-a mai mai a ni lo aw, Krista a ni. Kristan he chanvo hi a pe che a ni tih kha i hre leh teh ang. Le tawp ber atan ti tawh teh ang. Kan point hnuhnung ber atan tawi tein rawngbawltute na rawngbawltu rilru dik kan putna atana pawimawh deuh chu Kraws nen inmil zel a pawimawh. Kan naupan lai te tila kan tleirawl lai te pawn a ni. Camping ah hian team thenkhat hian au tha, Aw ka lal cross ka phatsan lo ang che tiin min au tir thin a. Ka hrethiam lutuk lo ni, ka au ve tho na, ka rilru a question a awm thin. Eng nge maw cross te chu in bawk palh a ni mai a, phatsan theih thei ni mawn le, phatsan a phatsan lo thei ni mawn le, Isua zawk hi ni lo mi phatsan a phatsan lo thei chu tih hi ka ngaihtuahna a awm thin. Mahse hnuah hian ka hrethiam ta in ka hria. Cross phatsan kan tih hi eng nge? Cross hawisan Kristian hi a lo awm theih khawp mai. Cross hawisan rawngbawltu hi a lo awm theih lutuk. Chu chu a lo ni. Chuvang chuan Cross, aw ka lal Cross ka phatsan lo ang che tih hi a lo van pawimawh tak em aw. Kan rawngbâwl, kan rawngbâwlna, rawngbâwltu hi Cross nen kan inmil zel em, Cross nen kan inhnerem zel em tih hi ngaihtuah ngai khawp mai. Cross hi Isua'n min tlanna hmun tih mai a ni lo, sual nena min inthen tirtu a ni. Sual nena kan inthen zelna turin nitin pu turin Lal Isua'n min tuk a ni. Nitin a cross puin mahni hrehawm pawisa loin nitin a cross puin mi zui rawh se min ti a ni. Sual nena kan inthen zel theihna tur atan rawngbawltuin Kristian hian cross a ngainat a pawimawh. Hei tun hnaiah chanchin lungchhiat thlak lutuk mai kan hria a, ka hriat tir phei chuan kei phei chu a tun thleng pawhin ka ni ka sawi dawn zawng dawn ka thin a rim a ni, ka thin a rim mai piah lamah ka mittui pawh hi a ti tla hial a ni ka ti a, thinrim mittui tla niin ka inhre ber rilru na lutuk. Theologian tam tak pawhin a a lehkhabu ziah an chhiar nasat, an rin nasat lutuk. Hming pawh sawi la pawi awm lo e, hla bawk a. Philip Yancey-a kum 76 mi a ni, American author, Pathian thu lam ziak chi, hei khawngaihna chungchang, grace chungchang te ziak ngaihnawm lutuk, ziak thiam lutuk, uar lutuk chutiang mi chu a ni. Best selling Christian author tih ni tawp mai ni, a thu ziak a pal a kal lutuk. Philip Yancey-a kum 76 mi a ni tawh, mahni lawkah khan kar kar kal ta mai kha a ni, a inpuang ta le. Kum riat chhung zet mi nupui nen an lo inkawp reng tih kha amah pawn nupui a nei reng. Chuti chung chuan mi nupui nen inkawp reng chungin kum riat chhung hun a lo hmang a nih chu. Hei ka thin hi rim mai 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 kan hre tih a, thinrim lutuk rilruna lutuk hi ka mittui hian parol a ni ka ti tak tak. Mi tam takin a thuziak kan lo chhiar a, sermon inbuatsaih nan te, sermon ah te pawh tikhan an lo kuat a, chi hrang hrangin kan lo hmang tawh. A zahthlak lutuk. Kha rawngbawltu kha ti tawp hian sawi mai teh ang, kan thupui nen hian beh per ila, Cross nen an lo inmil tawh lo a ni. Cross chu sual dang chahna cross a ni a, sual dang chat thei lo cross hi a lo pu ve tawh a ni ang te pawh ti mai teh ang. Chuvang chuan vawiinah hian rawngbawltute hian Cross nena inmil a pawimawh kan tih hi kan thinlung tak takin i vawng teh u. Cross chu min tlanna kha lawm tih chauh a ni lo, sual dan chahna, sual nena min inthen tirtu, khawvel min khen beh tirtu, kan tana khawvel khen khen behna a ni. Hman lawkah khan theologian lar deuh Ravi Zacharias a kha KS hoin an puan vak tawh mai bawk kha nia. Zahthlak lutuk bawk kha pawh a ni pawh theologian tam takin a a thuziak te pawh a thusawi te pawh kan ei em em an hman tangkai em em a ni. Mahse khawi laia maw thiani te leng velah maw khan lo va in massage tir ve viau thin kha lo nia pawi em em mai bawk a. Hetianga Pathian ringtute rawngbawltute an awm thin hi pawi lutuk. Lal Davida pawh Bethsebi ui reh khan engtin nge zawh nei Nathan an a tih kha, He i thil tih hian Pathian sawichhiatna remchang tak Lalpa hmelma te tana siam sak a ni tih pawi lutuk a ni. Keimahni leh keimahni Kristianna huang chhungah pawh kan insawichhiat nasat tawh tehlul nen Kristian rawngbawltute zingah hmingchhia an an awm a. Kristian ni lo te tan sawichhiat kan nuam lutuk hei a pawi em em mai a ni. Chuvang chuan Kraws nena inhmeh rawngbawltu, Kraws nena inrem rawngbawltu lo ni zel ang che u tih hi vawiinah hian kan infuih na a ni. Kraws chuan thil chhia a ti ral a, mihring hlui a ching ral a, mihring thar, nature thar min pe a nih kha. Chuvang chuan Kraws hi tuarna ngawr ngawr a ni ngawt lo tih te pawh hria ila. Nature thar, nihna thar kan dawn na ni, thil chhia ti rala thil tha kan chan na ni tih hi vawiinah hian an hre thar leh ta ila. Tin, tuarna pawhin a zui ngei ngei, self deny kan self denial kan tih mahni inphatna pawhin a zui thin. Tunlai khawvelah te hian mahni thu duh lutuk a nuam tih lam chauh um ching kan awm ta pawi khawp mai. Hruai hleih theih loh ringtu maw? Helamah lo kal rawh tia thu awi hleih thei lo ringtu hruai hleih theih loh mahni thu chauh duh helam hi nuam ka ti, helam hi ka mil chuti kha ti tih ringawt mai. Chutiang ringtu rawngbawltu chu kan lo awm ang tih a hlauhawm. Chuvang chuan rawngbawltu chu tlawm tur a ni. Self denial a nei ang a, i thu ni se, thy will be done, i duhzawng angin ka chungah lo thleng rawh se, i duhzawng tih ni rawh se, i thu ang zelin ni rawh se tih se. Chu chu rawngbawltu quality sang ber a ni. Pawisa thawh tam lutuk tih ringawt hi quality sang na ni lo. Rawngbawltu quality sang sang ber lai chu I thu ni se tia Pathian hma mahni a inphat a, mahni duhzawng ni loa Pathian duhzawng ti tura i thu ni se a ti thin hi a ni. Chutiang mi chu Pathianin lawmman a pe thin. Chuvang chuan nang leh kei pawh ho i lo ni zel ang u. Lal Isua pawh khan Kraws kha thlang bik lo. Mahse i thu ni se tiin Pa thu angin Kraws ah khen ve a ni a, Kraws kha a pu mai a ni. Nang leh kei pawhin kan duhthlanna ang diak diak a kal lovin Pathian min hruaina lam leh Pathianin hei hi ka kawng tura min ruatsak a ni a tih hi hei hi ho i zawng zel ang u. Pathian thu awina tak tak nen Lalpa rawn ti bawl zel ang u. Pathian hna thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.